in noi lama po Mrs. Longkha thalo la lak sak loi in jailer chuan atok to e kal to ang u ti in lo hnut kyang hloma Samuel a po kara thu in mira nen du tho taka anin case te chungai to le tin anui vurvura jailer chu lo lutin Samuel ilanui mai amo tiang khan mi suringo theilawang tunge kara khan omisha empty in azota Samuel chuan kangai poimo lo alo ti mak jailer chuan Samuel Miss Mirai nu I pholang vekalom alo ti le a Samuel chuan anwani ti chianga mo alo ti le jailer chuan ni e mira nen in khata an chenga selia nen unaw dik tak an ni an tialom Samuel ipison tunen chuan inin mil lo ngal photania ti in alo shela Samuel chuan thuleng wa khi adik vek ngai hleinem alo ti mai thunga Selena chuan news omania o amun nge ya ko omla in achate mayania ti info na chuan mi alo shil chiama Mr. Hopper chuan Miss Jewel ti khan min lo soi chezong khan lo tong vak su tlente telin Miss Mira ngai dan turte areruna dan turte ngai to poi ve ta che ti in alo hawa chuti mek lai chuan inge a ti in Mira chu alo noi lu sanga Howard chuan en wangin wow nui moi hle mai alo ti saba Selena chuan Mira I englo ti in Mira chuan inge thleng alo ti vat Selena chuan englo nia in chung kwa in goi nu le I pate bulai om nu hian tiang taka I hlima inui hi ka voi khat mu le na ania alo ti a Mira chuan ngoi de urengin tak mo ti in Mira chuan atet lai chu angai to a Selia le anu in anti du da lai te Selia in anem tluka heta chuan fanunei chhun kani ti shereng ro inu le pa te po an om ve to lo alo ti a Mrs. Longpo Mira thil zia chu ti khor sakin apot hler veka vompa chuan tuna chang chuan engma tiang hi izak to lawang ui angma in ke en kol don che ti shero ka thui oi lawani chuan ikut kha ka ti thla sakang che ti in Selia nen chuan ankal dun maka Mira chuan room taka enina ami tui chu atla zung bok tianga anti du da lai vel chu Mira chuan she chuakin Selena min thla ho thei to angem ati a Selena chuan o kalila ti in nui sang chuan akai ngal vata Howard chuan lo dangin kalo kalve alo ti Selena chuan kalbo mai te ti in Mira nen chuan an ho du na Selena chuan Mira chu thla thlengin heile kan thlenge ati a Mira chuan ole kakalange ti a chwa mo tum chu Selena chuan Mira ti in alo beng thak Mira chuan engei ti a min ti hlawalom alo ti a Selena chuan thil ka she chuak zan in khan du lo ti si in ikal le thuta zan in thil thleng ti kha iti ani thei mai ngem ti in azota Mira chuan engi mutak ati ti sha tak hian alo nuya Selena chuan OMG engti ka change tianga ti tur khan ilo ngai to loka long chung kwa chu iti boyin I chok boy ngal fek mai lom ti in bon chu ati viawa Mira chuan thil thleng palani kha ka ngai to lok hleinem tina hun chale to ka muwang mai ni kha alo ti a Samuel chu ami thla a Selena chuan engpo ni se iti dana poimo lo engpo ni se ka sha thiam lo chu ngati ngai pate hian ipa kha in chung kwa chang thai bawa du tlat le tuna chuan anu pui po tiang hi ani to a engtin nge ti ka sha cha khop mai a thadu hian longmo ti in alo phur le viawa Mira chuan ka shebik lo le keipon ka sha cha khop mai ati sap long chung kwa chu lo langin Mr. Long chuan Mrs. Long chu beng her sokin nang milak tlak lo nu long chung kwa min ti ming chhal zia hi ti in a beng tlu pop thinrim eng phiar chuan an khum zuya shuishwal chuan avopa a meidi latlaro ti in avo vel top topa Mrs. Long chu chapin alo in do top chu ti lai tak chuan Mira chu lo lutin Mira in chunga chhoro ta chuan lo om siang che Mr. Long chuan ati twara Mrs. Long chu vole ngal top topin Mira chuan kalpa chuan nang hian kanu thlan lai te itumamo
tuna chuan I thlan I lai masa zo ka ni hi ati sap Mira chu aroma lemlo cheile to in a phone chu a recharge chata Selena lo ni in Mira group khailo mu em alo etche kha chen art exhibition chung chang an soi ho to kha alan dan chuan miss chin po an som do na nang hian ilim zia I khom thei shim shim ka ring I tel ve do nem I theina te I mu tir ve don loem ni ati a Mira chuan kan enang chu ti in Selena chuan ani chuan ka ti boy lawang che I man huna min lo kol ro ti in kol chu an da a Samuel la pon lo bele che in kar khadon ani le to a me che felte engei chan chin ni ta alo ti Mira chuan nute wiki chu anin lama oma kapate George pon in chena du mase dik chung kwa inan rem tilawa tuna chuan ka room omin thil po ta hian ka evek zel ti in a changa Samuel chuan ani chuan lo chhakla in dei tila ti in lo som Mira in a chandon lai tak chuan a kong khar chu lo ki kin Mr. Walker lo ni Mira chuan a phone chu rang taka thukru nga lin Mr. Walker chuan Mira Mr. Longin a mudu che alo ti a Mira chuan enge nyang ti ngai to chuan angoi de wang wang Mira chu Mr. Long bula chuan kalin Mr. Long chuan azu in na no te chu alo shu fai mol mola Mira lo thlenga mu chuan tun lai I chhuak na sa em alo ti a Mira chuan na sa lo ti in lo chang Mr. Long chuan tak tak mo I chhuak na sa lo ma se I chwa ve pyang hian boy na min thlena enge mo ti I nei te hi ani lo mo alo ti Mira chu lau deuh hlek ma se ati lang du lawa engma ti ka nei lo ka filim ti in lo chang Mr. Long chuan me che ti tu le ti lo tur te kha lo zak chhuak le ta che ruma khan lo wa in khung sang li ang che ati a Mira chuan ka pate ka du lo alo ti Mr. Long chuan du lo a engwangin lo zak chan le to ang che ati a Mira chuan engwangin ti in lo chang Mr. Long chuan he ina ka thu soi chu kalpui le ti ngal tur ani chu chui shat kha ti in ngai om deuh chuan alo nuya Mira chuan ka ti swal ni lawa in shem chu kapom lawani ati ve tlat Mr. Long chuan a thil ti lai chu top makin ani chuan in hnung lama ipi kan mulok do nem ni ati ta hlol kal nga lin Mira chuan mak ti deuh ma se azui ve thawa api chu Mira te chuan va munge yin api chuan tunge local hi kai kai I local lo ti in Mira po chuan kapi ti in pan nga la api chuan local te I lo vocal khat ve chi thum ka pe ang che chuan inu le pa te engen an Demon City ya khan an la om ringem ni alo ti Mira chu ngoi deuh ringin an tha ati ringot in chung lama lu an tum chuan anu le pa te chu an thidai to alom Mr. Long hian lo ti thuta Mira te chu hoi le tin Mira pi chuan engmo I lo sei ve ati vak Mr. Long chuan kanu ifa padwat le du ber khamu anu puinen car accident in an thidai to alo ti le shama Mira chuan api chuan a chiat pha lawin ngoi ro alo ti twar api chuan thu dikani em alo ti vat Mira chuan nemin ai ni lo we kapi chutiang ani lo alo ti a Demon City ya an la om renga lom kalang le alo ti zung zung Mr. Long chuan kanu I thei ngilem ni nangma than ni kha I kol wangin an thi phata ni kha alo ti le a Mirai pi chuan hun kal to chu she chuakin Mirai pa a kol lai chu alo langa ka fa pa engtika ngin local don local vatru kai kai po ka ngai to ania a the angarangin lo thleng har ro alo ti a Mirai te chu kalin chu mi tum chuan an lo accident a anu le pa chu an thi alo ni Mirai pi chuan ka fa pa ka thata ni engten nge ka ti thei miswal tak ka ni ka fa pa kha keima nge in ka thata ni ati a Mirai chuan chu tiang ani lo ti in lo hnem ve a api chuan ni lo ka thata lom dam tlak po ka ni lo ti in bak che chu ala a in vi chu atum tamai Mirai chuan lo danga a kut chu thi zoi zo yin pate min shem ro ke ma hi min shem jok mai ro alo ti top thila tha jok be se in Mirai chu a in pele tange nge a Mr. Long chu ngai om takanu yin
acha e alo ti sap mirai chuan api chu beng dain api chuan zoite te hian keima ti ani ka thiam lo vek ani ati a anuwa chuan api boi pui tu ho chu an lo kala mirai chuan room za thian Mr. Long chu alo en thunga mirai chu room thim lam chu pan le to in Mr. Walker chuan a lu puya akuta chuan thirin an phuar bok mirai chuan engma asoi boi lawa Mr. Walker chuan kongkhar chu akhar nan le ngala mirai chu achu nok ringot mira hei hi iwei khat omna mi kha ka shil to che kha helai hi i omna mun tur dik tak chu ani ti in selai chu alo chunga bom enge moni hi alo pai lut kher bok kalsan le ngalin mirai chuan bom en chuan chongkor tam deuh hi an lo chhuaka mirai chuan engma ti theilowa in sha in akut chu do maya tuma mase Samuelan ikut en hian iwashi selo mel em ve ati te chu shi chhuakin nat nei naman mal tuk don che asin alo ti a mira in mei che fel chu exercise lak phal kan ni hleinem he hi in shem na pakhat ania ti in alo shila Samuel chuan phone dang ain anga an nei theinan pele in adum kha ala a he hi la la chuan imamo chang le pui ngai le exercise la ki du chang po ni se min lo be chin ro pui che hi ka du ber alo ti a mira in Samuel kute ena achak don ti asya a kutsak tak anei chana zo chuan Samuelan ati chin dan te azir tir chu ashe chhuaka tiang cha chuan chongkor ho chu ti ve in athat thei ta veka anui deuh sak mira chu rei tak shemani nu chuan kongkhar lo hon sakin akut phor te chu phel sak ani a engma soi lo chuan a chhuak chat chat a ruma lu thlang ngalin a phone chu alo ri chul to a Samuel vek lo ni in mira engtin nge in dei chu enga ti nge min chan lo midang dei ti niam ni engtin nge om I phone an la li am ni ti te chu alo ni nu ka mira chuan engma chu chang lem lo in Samuel poisa min lo puk tir ti chu atuma ma se in ngai toile in I hausa em ati ta zo ka Samuel chuan lo chang let ngalin lo thona tur number min lo pero ati ngale mira chuan pen re shat wang chuan phone chu chut ngal makin Mr. Walker kha alo ni ei tu le thil dang lo kengin mira thil ei lo na rei to sia hei ei ro chuan he bakil hi Mr. Long in itan leo leo wa siamania alo ti a mira chuan kapi enge an lo ti in Mr. Walker chuan a thavak lo ma se nang ma hi thata kai chuan a thale wa tang ti in alo ngai to ve viawa mira chuan lau thong thau si hian Mr. Walker engzat ngai hlo I hlo let nga emo le sompo ni se ka peang che min pui phot chuan ati ta hlol Mr. Walker chuan ka ti pal ka theilo wani alo ti a mira chuan ale za po ni se ka pe mayang che ati le chuan Mr. Walker chu ngui deuh chuan akun renga mira chuan tinge ithil poimo shemsak che an nei am ni ti in azota Mr. Walker chu angoi deuh wangwanga nei lawe tuna tan chuan kha zong kha ni ro se iti turte ti vatla hei ei bukla I ei to ti Mr. Long ka shilang chuan tuna min offer po hi ka shil donania ti in a kalsan ta da ya mira chuan Mr. Walker kal nu chuan phone chu la in Samuel chuan number chu lo soila million ni kalo thonang che alo ti a mira chuan angai le lo ti in ka thlem thei chuang lo ati sapa Samuel te omna lam chu lo langin jailer chuan line chi na chu anin ringe o kapro le car number 4 chu thei ngil ro silai ka kwak na atam to lutuk Jake rang takin ti chero ti in alovin tor phone chu da in Samuel tia ti vel kha awanuam tak ichan na sa te mayania o an na lampang alo boi pui ni ngei tur ani alo ti a Samuel chuan enge mo ngai to ti sha takhian alo ngoi renga jailer chuan Samuel mi na sha lo nan te ngai to vela enge mo thil athleng pal thenia o ti in Samuel chuan ka una pa in lo bai pui mai ro se thil thleng om chuan ati ringot ngoi deuh wangwangin poisa nei to lo moni le ati le sapa jailer chuan tu mo ti in e miss mira mo alo ti le wat
ani te chuan card pela ni mai alom alo ti a Samuel a chuan ala du lo lom ti in jailer chuan tlero te ti le la ati a Samuel a chuan hau mai mai ba ka per page su a in me ve lo alo ti le box si jailer chuan in high class dun le lutuka karin dan chuan angai na ti isha chan ber pe ka tha ang alo ti le a Samuel a chu chu chuak hlua yin dik cha jandu wa kan painting le kha lo la ang che demonin kan le kha ati a jailer chuan down khamo 100,000 an ti ma se ale so mai le sak khamo alo ti a Samuel a chuan a painting le lai chu chu chuakin lemsak tam tak omna a hian nakala pakhat chuan mi chu la viawin chu lemsak a chuan beidon na hi in ne tir ngai su te alo in jak te la Samuel a chuan en wangin na thok pakhat chuan hei hi hun tep ter dewin le thein alo phau chhuaka azak tu hian 100,000 le khazir nan amamo a alo ti a Samuel a chuan en ringin milen khatin kalo le yang ati heu mai chu pa chuan enga atamma ma lawem ni ti in zota Samuel a chuan chu po chu ala tok lo zok atalen hi poisa le zo rwal ani lo alo ti a Samuel a chuan chu chu chuakin jailer chuan Samuel kha painting kha miss mira thilpe ka pe kiril ruk ti na mo alo ti Samuel a chuan thilpek satli ani don hleinem enge aril ra tak tak sha theinan aril ru tak tak lan swana tur thilpek ani jok don alom ati a mira chu aru ma chon lo la rengin Samuel a chuan lo ko la video call ni in engte ka nge chwa du ni manang ram khata dun reng ma ila in mu thei lo ram dang ve ve ang mai kan ni ati a mira chuan ni vel tal lo la ngak ro ati ve thung chu ti lai chuan Samuel an jandu news chungai thapa in dark branch young master chu alo in lan le ta an ina ngei mu le ani don lel dalton chu hliamin young master hian adin mun lo lo shi don ani thu nei na pum pui nei in kan mu arin hle ti vel chu an lo puanga mira chuan she phave vekin he pa hi a boy tel tel don ani mo ka ot khup mai a du ati thei te hi eng ang boy na po tok se a kon fi zel boka ati neu Samuel a chuan iwa swal ve enge ngai twa ka reng hi min ngai twa ro alo ti a mira chuan janduwa ile chep to ami nge west na hian shi don ti in lo zo dai janduwa boyna thleng me ka an chung kwa in boyna nei chuan Samuel a po a ho ve nge yang alo ti neu Samuel a chuan janduwa chuan kalet wat chu angai mase kalo let le huna chuan I chung ti kha nangma kalo dil to ang chuan kanin mangai na in kar hle tuk po nuam dewin kan ve thei to ang alo ti a mira chu nuin pen re sha chuan phone chu ada wata lil lo ni in alo lu ta mira painting te chu lo khoi kwalin I tha mo alo ti mira chuan dam deuh hian lil art exhibition na ka kal du a alo ti lil chuan a teu lo miss chin chu ta chuan a vice dona nang hian I lo ve chuan thil I chok boy vek palang ati a mira chuan lil chu tiang ti ka tum lo ke chuan mi mit lak po tum lowin limzia chu ka du ve lom chu apoyem ni thatta ke ti in alo di le lil pon a chalom masemi sin ilwa lan lo dan tur zong ang che ani lo chuan apoyang ti in mira painting pakhat chu pothlerin apai khera mira chuan engtin ma ti du lowin chadeu chuan ani le engi ka zi ang alo ti a lil chuan tuk verada pa chuan chhumwar le van pol chiai te cotton candy te ziak mai la ani mai alom cotton candy chu a tha ang ti in a chwa san da ya mira chu noi sakin mi mol mai ni man tlak lo a ti sapa mira chuan selena chu kol ngalin long chung kwa le chin chung kwa hi ka ring hlel riau mai an tho dun dan hi shat chian nga ya ni ti in phone chu ada le ngala long chung ko ho chuan do kan lo ke lin mira chu athil zanen chuan lo chukin lil hei zak tura min ti kha ka zo to alo ti selia chuan lapo chini mo long chung ko mingin da reng suang che min ti zak mai alo ti muk lil chuan selia
thil soi chu chu lo ti in alo meng nur khop maya mira chuan hei hi lilin siak tura min ti ania a background po hi ama thlan vek lawm ti in alo chang lil bula chuan lil a soi sel chi ania ti deuh kherin lil chuan selia I thluak kha tlem te tal mang ve thin ro alo ti a Mr. Long chuan mira choi khama hian study room a in mulokang alo ti a mira chuan hlau thong deuh hian a thil eitur chu thlawin a en ring ringota